Thlirtu zawng zawng te chibei leh vek ule. Tunah hian kan hma lawk Theirat Pastor Bial inkhawmpui lo awm tur atana a dawltu Kohhran BCM Luangmual Biakinah kan awm mek a. Tuna ka bula thu mek hi rawngbawltu F Lalram hing lova a ni a. Ani hi Traffic and Security Organising Committee Chairman a ni a. Biang biakna tawi te kan nei thei dawn a, inkhawmpui chungchangah an inbuatsaihna te kan sawi dun dawn a ni. Awle hmasain ka pu, engtin nge traffic and security lampang hian inbuatsaihna inkalpui min hrilh thei em? Traffic and security hi sub committee hi member 20 kan ni a, a tir chuan member 15 kan ni a. Member panga kan dil belh a, chungte nen chuan member 20 kan ni a. Tichuan budget atan cheng sangkhat zanga min dah sak a, chu pawh chu kan hman zawh kan ring lo a, kan sum senna tur ber hi batch a ni mai a, security batch chungte pawh chu kan siam peih tawh a tunah hian. Tin. Ih, hemi khawmpui lo awm turah hian kan biakin hmun hma te a zim avangin VC lamah te, Village Council Luangmualah te, Commandant Second Battalion MAP ah te parking na tur te kan dil a. Tin, parking atan hian Community Hall kawt leh Community Hall kawt hi VC lamah kan dil a. Chuan RP Gate bul khimi Exchange kawt zawl leh Rest House panna kawng phei khi Commandant ah kan dil a, phalsak kan ni ve ve tawh a. Tin, one way turin Village Council lamah kan dil a, RP Gate atanga kawng hnuai zawka rawn chhukin Community Hall kawtah Hemi chhuk zawnga hi uan uai turin kan dil a, chungte pawh chu min rem tih sak tawh a. Tichuan, Community Hall kawt atanga tlan chhuakin RP Gate kawng hetah kawng chung zawkah camp chhungah an tlan ang a, tiang khan gate ah an tlan chhuak leh dawn a ni. Chung chu kan inbuatsaihna tlangpui deuh chu a ni. E, aw a lawm hle mai. Tichuanin, enge hmalak belh lehna turte in la nei em? Tun dinhmunah chuan hma han lak belh vak ngaihna a awm lo a, khami Traffic and Security members te hi kan inhmu khawm anga kan duty dan tur select a ni deuh tawh mai. Aw, tichuan ang hi chu in inpeih thawkhat tawh viau a ni maw? Aw, peih thawkhat viau. Tin, kan sawi duh chu kan batch ah hian Khawmpui tun vawi 38na Theriat Pastor Bial Khawmpui vawi 38na tih a vawi 38na tih lai tak hi kan tar dawn lo va, Traffic and Security kan dah anga emblem BCM emblem kha shadow angin kan dah anga tah chuan kan batch ah hian serial number kan pe vek anga a lehlam lehlamin a ni dawn a, tichuan a hnuaiah Mizoram Baptist Kohhran Theiriat Pastor Bial Luangmual Lunglei tiin kan ziak tiang chuan batch te pawh kan siam peih fel vek tawh a ni. Nakin a hman leh zel thei tur atan in. Rin reng tur hisapin Kohhran hmakhua thlirin batch te pawh i siam a ni. E aw in ti tha lutuk e. Inkawmna hun tha tak min pek avangin lawmthu ka hrilh che a. Inkhawmpui hlimawm leh nuam tak in lo neih ngei theih nan duhsakna sang ber ka hlan bawk che a ni aw. A lawmawm e.